Kan inrawn lawk miah lo na a, kha rilruat a hla rawn thlang Amen lo kal ta che Lalpa Isu tih kha i rilru a tlanna khawp mai a, a tlanna tunhnai rawn tlan a pawn lo e kan Pathian chu ka tui ve tan tir atang pawh hian Bible chang a tawpna hi ka ngaina em em mai a, Amen lo kal ta che Lalpa Isu tih hi. Engha eng naupang e Pathian thu ka sawi dawn tih pawh hi a hriatthiam har ka ti. Kar hnih chhung kan inbuatsaih a, mahse mihring naupang inbuatsaihna a tawp vek a, Lalpa insawi tura min tih at last minute tak takah nimin piah mai a mawni inbuatsaihna zawng zawng power point nena tih kan tum kha a cancel vek mai a, chuvang chuan helai atang hian ka rawn ti chawp nawk nawk mai dawn a, tin tukin Tukin ngei ngei pawh Lalpa'n a chahbi thar min a rawn herh hawn sak chiu mai a, chuvang chuan Vawineah hian thu thar eng eng emawni indawng dawn a nih pawhin hei Shavuot hmasa liam ta ah khan kan lo sawi tawh a, tawng thar tawng hriat lo kan han tih hi A ni thei tho na a, mahse a nih dan pakhatah chuan Vawinia hian in la hriat ngai lo Lalpain a chhiahhlawh kal tlang a, a hrilh in ngaihthlak a, in la hriat ngai lo in hriat chuan tawng tharin in tawng tihna a ni. Thil kan la hriat ngai lo kan Lalpain a Thlarau Thianghlim kal tlang a min hriattir hian tawng thar te in an tawng ang tina khan hian vang khan Vawinia hian Lalpan a chhiahhlawh te kal tlang a tawng thar a min tawng tir vek theih turin kan tawngtaina a ni e. Mahni chhiar pawh ka duh lo a, kan hawhawh kan zavaia chhiar atan ka duh a, chuvang chuan thupuan kung 22 chang 17 Chang 17 ho ding teh u. Bible nei chuan chhiar ta mai ila, Thupuan bung 22 chang 17 chang sawm a a vain chhiar ang. Chang 17 atangin a tawp thlengin kan Pathian thu chahna nung pawimawh lutuk hi chhiar rual ang u aw. Thlarau leh mo chuan tih kha keimahni kan nih avangin aw chhiar rual ang u. Thlarau leh mo chuan lo kal rawh an ti a, a hria apiangin lo kal rawh ti rawh se, tuihal apiang lo kal rawh se, a duh apiangin nuna tui hi a thlawnin la rawh se. He lehkhabu hrilhlawkna thu hria apiang ka hriat tir e, tu pawhin heng hi a belhchah chuan he lehkhabua hremna ziak te hi Pathianin a chungah a belhchah ve ang. Tin, tu pawhin he hrilhlawkna lehkhabu thu a mi thu a lak bo chuan he lehkhabu a ziak nunna thing leh khaw thianghlim ah chan chu Pathianin a la bo ve ang. Heng thu hriattirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e a ti a, kan zavaiin Amen, lo kal ta che Lalpa Isu, Lalpa Isua khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm rawh se. Amen. Thu ang u. Thuhriltu pakhat a lar ve tak mai hian Lal Isua lo kal leh hi ka lo ngaihtuah ngai reng reng lo va, ka fapa boral hma lo chuan mak ka ti em em mai a, ringtu ten kan ngaih pawimawh ber tur leh kan thlakhlel ber tur chu kan Lalpa lo kal lehna hi a ni tih Bible-ah a tawpnaah a inziak a. Lalpa duhtu tak tak te chuan hei hi an aupui tur a nih dawn laiin rawngbawltuin Lalpa lo kal leh hi ka ngaihtuah ngai lo reng reng a tih chuan khawvel chu nuam a va han ti awm em em ve tih ka zuk ngaihtuah a nih chu. A thusawi pawh chu ka ngaihthlak ka chak lo zo ta a nih chu. Mahse, tawng chu chhe lo a, a thihna avangin a rawn harh chhuak leh a, a lawmawm a, chu chu a testimony kha a ni a. Kan za vai mai hian kan thinlung atangin Lalpa lo kal ta che, Amen, lo kal ta che ti thei vek tur hian kan han insawm hmasa ber a ni e. Hei thusawi tura kan inbuatsaihna Lalpa ngai ngei ka mawni kan inbuatsaihna Lalpa'n thu min rawn thlak tir a ka tih kha rau ve riau a nia. Isaia bung 52 hei hi keimah a ri tlut tlut mai a, kan chhiar leh ang e. Isaia bung 52 ring deuhin ka chhiar lut ka dawng tum lawk ang e. Aw Zion, harh la, harh la, i chak kal tel rawh. A ri tlut tlut mai. Ka tlang thianghlimah chuan inralrinna puang rawh u. He Bible chang pan hi min rawn pe tlat mai a, chuvang chuan thil dang thil dang sawi loin chawhma lampangah khan eng nge ni a peru a awmzia leh a neuh neuh te kan ngaithla vek tawh bawk a, Lalpa ina a thu chah duh chu harh rawh u tih hi ni. Lalpa ina tuna a duh chu muhil te tho harh a hun ti. Tukin ziah khan min rawn hrilhfiah thar leh chu. Nang mit tel ka hnen ata mit na ho lei turin ka rawn a che, a rawn ti. Kan mit a tel a, kan beng a mawng a, kan mu thlu a, Lalpain a tawh dawn ri hian harh rawh u tiin vawiin ah hian min sawm a nih chu. Inchhunthil Pathian thuah chuan kan hun remchangah, kan phur hunah engtin emawni, Harhna, campaign, crusade te kan buatsaih thin. Mahse Lalpa hian leilung a siam tir atan harh hun tur hun bi ruat a lo ruat lawk vek a, chu harh hun tur chu vawiin ni hi nih chu. Hallelujah! Vawiin ni hi Lalpan tawtawrawt a hamna chhan chu muthu te harh rawh u. Bengawng beng lo va rawh se. Mit tel mit lo va rawh se. Chu chu lo vawiin ni thu chah chu ni. Kan mit a tel he khawvelah hian kan thlarau mit a tel Bible kan chhiar kan chhiar a, kan chhiar kan chhiar a, a awmzia kan hriat theih loh chuan ka thlarau mit a tel tihna a ni. Mi thusawi ka ngaithla a, mi thusawi i ngaithla a, i nunah sawt chuan si loh chuan, i nunah danglamna sawt chuan si loh chuan eng nge ni awmzia nia? I thlarau beng a mawng a nih chu, harh kan mamawh a, tihdamna kan mamawh a nih chu, chu chu vawiin ni hi a ni e. Harhna chi hrang hrang an lo beisei dan hi a awm a, hei tun hunah hian mak ka ti em em mai chu kei pawh Zentel Kohhran atanga piang leh seilian ka nih vang hian harhna kan han tih hi chu Zoram history ah te pawn article te pawh a lo ziak ve tawh a, Zoramah harhna vawi eng emaw zat a lo thleng tawh a, 1900 paruk ah a lo thleng a, 1910 ah a thleng a, 30 ah a thleng a, chutiang chuan kan lo ziak duat duat tawh a. Harhna kan han tih ber mai hi chu kan Zoram Pathian thu harhna kan han tih ber mai hi chu khuang nena inchung chilh te taksa chetna nena lam hi harhna kan ti a ni. In kohhran in harh em kan tih pawn, in kohhran in hlim em kan han tih pawn lam an tam em tih te a ni ta. Lam kan sawi chhe reng reng lo a, lam leh Lalpa fak hi harhna ni loin hei hi chu kan tih ngei ngei tur thil a ni zawk. Kan lam dawn a. Lalpa kan fak dan a sa mu pumpuii mai hi Lalpa fak rawh u, Lalpa fak hi kan tih tur chu a ni a, mahse muthu te harh chu lam ni loin Lalpa a harhna pathum a harhna pathum tih sawi rawh rawn sawi bik ka tum a, mahse Lalpa a hian tunah hian khawvel pumpuiah hian harhna panga a thleng mek a ni. Chung harhna panga te chu kan hawn vawiin ni ah hian kan hawn vek. Chuan chu harhna chu kan ram leh kan hnam ah hian a darh thei ang. Kan ram leh kan hnam hi kan tam lem lo. Lalpa hian min khawih harh a duh a, chutah a hmanrua tur te hi vawinia hian Lalpa chawhma kan ngaihthlak tawh ang khan Lalpa faithful ri hria te kan lo kal khawm a nih chu. Lalpa faithful ri hria te kan lo kal khawm a, mahse a faithful ri hria ta a tawp tur a ni lo a, tawtawrawt ah Lalpa min hmang rawh. Lalpa tawtawrawt kan ning a, kan ram leh kan hnam thu chhe mek hi Lalpa i a chhan chhuak duh a, hmanrua tur ta nei tawh si lo a, Lalpan keini hi a hmanrua min hmang duh a, a tawtawrawt ah min hmang duh ni chu, chu chu kan hawn theuh theihna turin kan tawngtaina a ni e. Hei kan muthlukna chhan hi a tam khawp mai a, zirtirna dik lo avangin mihring hi kan muthlu thei. Kan hminga ngaihthlak loh tur, lehkhabu kan min a chhiar loh tur, kan chhiar te ngaihthlak loh tur kan ngaihthlak avang te hian min awi lu thin a nih chu maw? Tunlai kan fa, kan thalai rual zawk te music ngaihthlak loh tur, an mit a film en loh tur, an tih loh tur lampang an tih khan an muthlu suar suar a nih chu. Chu chu muthlukna thlarau a ni a, tawng dang chuan chu chu dawi atna a ni a, chu chu mit dawi vaih a ni a, chu chu Hebrai tawnga rul tih thumal hi a ni. Hebrai tawnga rul tih Eden huan a rawn lut kha Nakhash tih a ni a. Nakhash chu mitdawi vaih thiam tih Nakhash an ni bawk a nih chu. Mitdawi vaitu an awm a, Aw Galatia mi a te u, engin nge dawi vai chu, engin nge dawi a chu, kan ram hi kan mu thlu a, kan thlarau mit a del a, kan hmu fiah thei lo, kan thlarau beng a chhet zo ta a, kan ngaithla a, keimahni ngei pawn Pathian thu kan sawi thin. Lalpa lo kal leh nani kum hmasa 2013 ah te pawh kan sawi, mahse mi nun beng a chhet avangin an ngaithla dik thei lo a, 2013 ah Lalpa lo kal dawn a ti a nih chu an ti a, a lo kal leh si lo a, Pu Lari ka chu zawl nei der tiin min chhuah leh chu an bengin an ngaithla dik thei lo a nih chu maw? Chu Pathian thu kan sawi dan tur chu kan beng hi Lalpa Thlarau hian a rawn herh hawn chuan Greek chawhma kan ngaithla tawh a, Greek pa beng kan dawh tawh tur a ni lo a, Jentail beng kan dawh tawh tur a ni lo a, Israel pa beng, Israel nu beng kan dawh hunah chuan Bible a Lalpa ina a thuruk, a hreifuk ri, Jentail tan hriatthiam mai mai lo tur hi a Thlarau Thianghlimin a rawn herh hawng zel ang. Hei vawiin ni hi kan thlarau min a del zia mai chu. Vawiin ni hi pawn a awm zawng zawng Aizawl khawpui bak ka sawi lo anga kan hmuh phak chin tehkin tua. Aizawl khawpuia helai vak vel leh motor a chuang leh kel vei vel te hi misual an ni lo. He Pathian thu ngaina em em tu, he Pathian thu duh em em tu an ni a. He Pathian thu chuan Lalpana mite hnenah chuan a thla sarihna ni khat ni ah chuan in chawl der tur a ni a tih laiin chawlhna chang an hre reng reng lo a nih chu maw? Engvang nge bumna vang a nia? Engtin nge bumin a awm? Hunah bumin an awm a ni. Vawinia hian kan ram hi khawvel ka sawi seng lo, ram chauh ka sawi ang. He kan ram hi hunah awihmut kan ni a, hunah bum kan ni a, hunah kan mu thlu a ni. Chuvang chuan Lalpa hun biruat dik tak mai hi vawiin ni hi a thla sarihna ni khat ni chawlh der tur, tawtawrh ham tur a ni tih kan ram mipui hian an hre lo a nih chu maw? An sual vang a ni lo, bumin an awm a nih chu. Vawiin mi 203 rual chiah kan kal khawm thei nih chu a lungngaihthlak zia chu sawi lang rawh phei ila, min hringtu ka nu ngei te, ka unau pianpui te ngei pawh vawiin ni ah hian an rawn kal hman lo a nih chu maw? Hun chungchangah hian a mihringa inhmangaihna hi la awm reng mai. Mahse, Lal Isua khan tute nge ka chhungte chu ka ngakpawhin neih na? Tu pawh ka pa vana mi duh zawng te tu chu ka chhungte an ni a tih vang hian chhungte pawh kan insuih thei thei tawh lo a nih hi maw? Vawiin lo kal khawm te hi Lalpa dan, Lalpa duh zawng te tu te hi ka nu leh ka pa leh ka chhungte leh ka naute in ni nih chu maw? Chu chu Lal Isua ina min lo hrilh chu a ni. Leh kan mitdelna chhan te kan hria a, hun chungchangah kan mit a del tlat mai a, chumi hrilhfiahna atan chuan calendar kan han siam a, hei kan calendar siam te la nei lo in awm a nih chuan kan calendar kha a thlawnin a lak thei a, chu calendar ah chuan Lalpa hun biruat ang chiah chiahin vawinia Rom calendar kan ti dawn em ni ang anga Lalpa hun biruat zawng zawng i eng a ni chhui hlei thei lo khawp a, thla danglamna atanga kan hriat tir theih nan Lalpa hun biruat dik tak tarlang ngei mai calendar dik tak mai hi vawinia hian lo hmang ve tawh ila, chu chu hun chungchanga kan harhna a nia. Tin, thutakah hian kan mu thlut tlat mai a, thutak ni lo zawkah hian kan kan inawi mu zo tawh a, tin, kan nihna ah hian awih hmunin kan awm. Vawiin hian kan ram mipui tawh nawlpui hi Mizona chuan kan chiang. Mahse Lalpa ina kan nihna dik tak mai, Lal Isua ina min rawn zawn chhuan a, Israel beram bo zawng turin ka lo kal a rawn ti a, min rawn zawng hmu a, min rawn zawn hmuh chuan Israel beram bo ka ni tih hriatthiam ve mai tur hi an hriatthiam thei tlat lo avangin kan nihna Kan identity ah hian bum in kan awm bawk a nih chu maw? Lal Isuin kawng ka zim a tih vang hian he kawng hi a zim khawp mai a, a tam zawk hian bum a ni tih in hriat loh vang hian a harh zawk ho hi bum a awmah min ngai let zawk a nih chu maw? Nihna ni lo pui anga in ngai a te min puh let zawk a nih chu. Chutiang khawvelah chuan kan cheng a, a hnam angin a ram angin kan mu thlu a ni. Ahh. Vawiin hi chutiang ni pawimawh chu nia ka sawi fiah zui tawh lo mai a, Lalpa hian he hun bi a ruat hi Bible ah kan hmu a, Genesis bungkhat chang 14 ah khan Pathianin hun bi a rawn ruat a, chu chu ni leh thla leh arsi te a siam khan hei hi hun bi chhutna tur a ni tiin Genesis bungkhat chang 14 ah a sawi lawk vek tawh a. Chutah chuan he hun bi dik tak mai chhutna hi a awm a, mahse chu chu tunah chuan tuman kan en tawh lo a, keimah nge pawn en nachang ka lo hre tawh lo a, calendar banga intar a lehkha mawi leh eng nge ni milem mawi tak tak te nena chei mawi hmangin calendar hun bi khawvel pumpuii mai hian kan lo hmang zo ta a, Lalpa hun bi ruat a chawhma khan an sawi fiah tawh avangin ka chu ka kalsan bawk ang a, ka um zui lo mai ang a, Moedim tih leh Mikra tih te kha vawiin ni ngei hi a ni. Chuan vawiin nia pawimawh bik kan tih chu Kolosa bung hnih a ka chhiar lo mai ang a, Kolosa bung hnih ah khan Isua Paula khan, Chawlhni thu ah te, Kutni thu ah te tuman sawisel che u suh se. Chungte chu a hlim thla a ni a, a tak chu Krista ta a ni tiin a ziak a. Ho ang reng deuh a ho leh si lo. Ho chu mi tam takin an chhiar sual a, a tak chu Krista a ni tiin an chhiar a. Krista ka neih tawh chuan a hlim thla chu Tul tawh lo an ti a, a hlui tawh peih tawh tur. Kan nunah hian Krista Lalber tawh a ni an ti a, Lalpa hun biruak zawng zawng te hi an hnawl ta vek a, pawimawh tawh lo an ti a, chhiar sual vang a ni ta phawt mai a, kha kha chu a tak chu Krista ta, Krista ni loin Krista ta a ni an ti a. Engpawh ni se kha pawh kha kan la fiah chhuang lo a, keimah rawn fiah tak chuan Bible pumpui mai hi. Eng chanchin nge min hrilh le he Bible hian kan tih chuan, amah Isua ngaihna rawn sawi dan chuan, Kei hi a bul leh a tawp ka ni, Alpha leh Omega ka ni, Aleph, Hebrai tangin, Tav, hawrawp nasa ber leh hawrawp nunung ber ka ni, kei hi Pathian thu a chu ka ni, Lal Isuain a rawn tih chuan, Abrahama awm hma pawhin ka awm, Mosia chuan keimah chanchin a ni a sawi ni a tih chuan Isua in a min hrilh a tum ber chu Pathian thu hian a sawi tum ber chu Lal Isua chanchin hi ni. Genesis bung khat chang khatah a tirin Pathian a let taf tih awm. A tirin Pathian in lei leh van a siam a tia Pathian bul chiah khan Alpha leh Omega tih thum a lawm. Chu chu tawng danga lehlin a theih lo avangin an let dik tel ta lo mai ni chu. Bible ah hian vawi sang ruk leh tih a lep tak tih Hebrai thumal hmasa ber leh Hebrai thumal tawp ber hi vawi sang ruk chungah a inzep a. Tawng danga lehlin in awmzia a neih lo vangin an letling tel ta lo a. Hebrai pa ho pawn a awmzia an hre lo a, a lep tak a awm. Chu chu lo thupuan a la inchuan kei hi a lep tak, Alpha leh Omega ka ni, kei hi Genesis leh thupuan inkar a an sawi zawh nei zawng zawng in an sawi. Mosia in a sawi kha keimah hi lawm ka ni a intihna a ni a, chuti a nih chuan kan Bible pumpui hi a hlimthla tihna a nih chu, Lal Isua hlimthla vek a lo ni a, chuti a nih chuan Bible in a sawi tum chu Lalpa hun biruak te pawh kha Kuti thuah te, Sabbath ni thuah te tuman sawisel cheu suh se a hlimthla a ni a tih chuan hnawl tawh tur ni loin chung zawng zawng chu Isua chanchin vek an ni. Sabbath hi Isua chanchin a ni. Kut ni te hi Isua chanchin a ni tih min rawn hrilhfiah ta a nih chu. Chuti a nih chuan Lalpa hun biruat pasarih te hi tunlai tawnga kan sawi chuan Lal Isua zin program a nih chu. Lal Isua zin program. Kan Chief Minister zin program, Prime Minister zin program, America President zin program te khawvel in ngai pawimawh. Lei van lal berin a lo kal hun tur a zin program a rawn sawi chuan engtin nge sirah kan hnawl thei ang? A sira hnawl duh tu chu mi pakhat a awm, bumtu chu. Lalpa zin program lo dawn duhtu leh lo ti danglam duhtu leh lo thlak danglamtu duhtu cha ngawih ngawih Lalpa miten hei hun hi hei se tih duhtu ngawih ngawih mi pakhat a awm bumtu chu thu. Daniel-a bung sarih chang 25 ah khan chu tum tu chanchin nge sawi in hre vek a, tunge ka sawi lo ang a, chungnung bek bera kalin thu a sawi ang a, hun leh dan te ti danglam a tum ang. Eng hun maw ti danglam ang? Lal Isuan zin program a ti danglam a nih chu. Chuvang chuan Lalpa miten Lal Isua zin program an hai nih chu. December ni 25 a lo kal lo. Lalpa zin program a ni lo. Lalpa lo pian ni tak hi ngaihdan hrang pathum a awm a, ka um zui lutuk lo a ni sin a, Pi Cross hi eng nge ni thusawi ti mai ang, aah kan secretary in a rawn sawi fiah zuai tawh a, vawiin ni hi amah Pi Cross a rawn sawi ngaihdanah chuan vawiin ni hi Lalpa he khawvelah lo kal ni a ni. Kum 2000 kal ta khan a thenkhatah chuan remna ni a ni a, a thenkhatah chuan bote kut a ni tih ngaihdan pathum a awm a, a dik ber ka in ka sawi ve thiam lo a, ka lai tak kha chu ka um zui lutuk lo mai ang a. Eng pawh ni se, Lalpa he khawvela lo cham chhung a thil tih ropui ber mai ti mai teh ang chu nang leh kei tana thuthlung a thisen a rawn chhuah ni kha a thla khat a ni 14 ni a ni. A thla khat a ni 14 ni Kalhlem kut ah chiah chiah Aigupta rama zi an lo khel a, Beram no ti chuan an kawngkhar biang an tan a, chumi chiah chiah an Lalpa lo piang a, Lal Isua lo kal ni a hlim thla an lo chang a, a tak a lo kal a, chumi ni ah chiah chiah chuan a thisen hlan a nih chu. Tuipui sen an kan hun lai ang chiah chiah in Rama sakut ah thlan chhungah a lut a nih chu. Tuipui sen an kah khan mithi ang chiah mai an ni. An lo chhuak leh kha mithi tho leh an ni. Kha kha thaw lehna hmasa ber chu a ni a. Mithi zing atan lo tho leh hmasa ber chu tuipui sen an kahna ran lo chhuah leh hunah chiah chiah khan ra hmasa ber ni turin mithi zing ata kan Lalpa chu chatuan ata thi leh tawh lo turin a lo tho leh ta a nih chu. Chumi hnuah chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen ni kha Sinai tlanga Israel fatena Lalpa nena an intawn nia chiah chiah, Sinai tlanga tawtawrâw tham nia chiah chiah Thlarau Thianghlim a lo thleng Jerusalem-ah Pentecost tih an intih kha Shavuot, Shavuot i Hebrai tawngah chuan Shavu chu pasarih tihna a ni a, Ot chu chhinchhiahna a ni a, chhinchhiahna pasarih, number pasarih chhinchhiahna thuruk a nih chu. Chumi pa li chu Lal Isua khan a lo kal vawi khatna a hlim thla kha a rawn rap dik tawh a, a dik e, Lalim, Lal Isua hlim thla vek an lo nih chu, a rawn rap dik tawh a, a ni leh a la rah dik lo pathum te hi engati nge kan hnawl ang? A rawn kal leh hun tur sawina vek alawm. Chuvang chuan Lal, Amen, lo kal ta che, Lalpa Isu kan thinlung a kan tih nih chuan keimahni thlarau awm hian a lo kal leh hun program dik tak hi a rawn ti nung dawn a nih chu. Chu chu alawm, i mit atan mitna hlo leh turin ka rawn a che a tih chu. Mitna hlo chu Lalpa hun biruat dik tak hi i hriat chuan, Lalpa hun biruat dik tak hi kan hriat chhuah chuan kan mit tel hi a var nghal ang. Kan thlarau mit hmu thei tawh lo hian a hmu thiam nghal vek ang. Kan thlarau bengngawng tawh hian Lalpa zawl neihna thupuan zawng zawng hi nakinah ka rawn sawi dawn a, ka sawi fiah zawh hman dawn loh avangin a paper ka buatsaih ringawt mai a, a paper a rawn sem dawn a, kan ushers te khanin paper kha aw in rawn sem aw sem a lawm ang lutuk. Ka tui lutuk a, ka lo hmu lo reng reng. Hallelujah. Lal Isua lo kal lehna vawiin ni ah hian mihring hi kan chau thin alawm. Bawhchhiatna hnuai kan lo kun tawh hnuah hian mihring hi Adama Pathianin ama an pui a siam ang a, chatuana nung tur kha kan ni lo a, hei kan pi an nula li te a kum 70 lampang lo pel chho tawh chu a an lei zin kawng te pawh hei an lo chau tawh a. Mihring hi kan bawhchhiatna avangin kan nih tur ang kan ni ta lo a, chuvang chuan chau lo thei lo kan ni. Kan theihnghilh thin. Lalpaina hmana min hmangaihna hmasa te kha kan lo bansan thin a nih chu. Lalpaina ropui tak min tihsak te pawh kan lo theihnghilh thei thin a nih chu. Mahse a thla sarihna ah chuan har rawh u. In sual vang a ni lo a, kan sual vang a ni lo a, he khawvelah hian he khawvel hi mi sual thu thuin a awm tih in hre si a. Zopa min ṭhen a ni chu. Misual thu thuin a awm a, keimahni ngei pawh hi tirhkoh pawh nasa e, kan taksa hian dan danglam a awm a ni. Chu dan danglam vang chuan kan tih tur kan ti thei lo. Lalpa in chu tui hriat siam em vangin Israel fa te bik chu calendar thar pe bik a ni chu. Tunah hian vawiin hian calendar, ah Hebreo in calendar pali an nei a, a vain ka sawi lo ang a, vawiin hi calendar pakhat zawk an kum thar ni, Adama siam ni a ni e an ti a. A dik ka ring. Ka hriat a entlin lo a, kei aia hre zawkin an sawi chuan pawm mai ang u. Vawiin hi Adama siam ni an ti a, a number pasarihna thil siam thar ni kan thleng leh dawn a. Mahse, chutah chuan thla 12 a awm a, thla 12 awm a nih chu maw? Mahse, Lalpan Israel fate chu Sabbath na chhinchhiah bik a, number pasarih na chhinchhiah bik a, chu number pasarih atangin calendar thar pekah chuan thla sarih a awm a, ka sawi fiah dawn lo tlat mai tiraw? Thla sarih a awm, a thla riatnaah chuan a thla kuanah chuan thla sawm pakhatah chuan tih awm lo a, a thla khatnaah chuan Pawimawh lutuk, kut pali a thla thumna kut pakhat a thla sarihna chuan tunah hian kut pathum a awm leh. Chu zawng chu Israel fate Aigupta ram an chhuah khan Lalpa in thupek a pek hmasa ber chu Israel fate Aigupta ram atang lo chhuah thupek a pek hmasa ber chu Exodus bu 12 chang khatah khan Tun thla hi intan thla chhiar tanna a ni tawh ang a ti alawm, a hmain a ni ngai lo. Chuta chuan Israel faten number pasarih calendar a nei ta bik a nih chu. Chuta a number pasarihna chhiah tawtawt ni a vawi ni hian kan lut a nih chu. Harh turin Lalpan min duh a nih chu maw? Kan mit te, kan beng te a lo ngawng a nih chuan vawi ni ah hian Lalpan a thlarau thianghlim in A thu hmang hian, ka thu hi thlarau a ni a tih laiin, a thu hmang hian in beng te, in mit te Lalpan a ti dam dawn a nih chu. Hriatthiam theih loh te hi hriatthiam theihna thlarau in a rawn herh hmang dawn a nih chu. Lalpa hun tura pasarih hi mi chuan a tul tawh lo. An hnialna tlangpui chu kan han chhiar ang a, a thlasarih nei khat nia chuan inkhawpui thianghlim in ko ang a, chutiang chuan bawng te, halo thil hlan te, beram te chuti zat in tal ang a, lo ti a. Vawinia bawng leh beram leh halo thil hlan engmah kan ti thei tawh lo a, chuvang chuan a ni ang hial Tiangin kan ser thei tawh lo a, chuan Lal Isua khan a vai min rawn rah dik sak tawh avang hian, Lal Isua kan neih tawh avang hian kan tan thu te hi a ngai tawh lo a ni a ti thin. Mahse hei hi a dik lo a nih chu a rin kha a ni a, pali a rawn dik tawh chuan engtin nge pathum la vang hi ni a, pathum a la vang alawm, a lo kal leh hun tur chungchang alawm. Chu chu engtin nge kan kan sirah kan hnawt thei a? A lo kal leh na beisei tu tak tak a nih chuan a thla sarihna ah hian muhil te thawh har a hun tawh. Lalpa lo kal leh dawn. Amen! Lo kal ta che Lalpa Isua tih hi Bible ah kan chhiar chuan a thla sarihna a thleng dawn a nih chuan nunna bu an kem anga ti alawm. Zanin lamah kan ngaithla dawn em ka hre chiah lo a, Yom Kippur, vawiin Israel chhiar a ni sawmnaah hian nunna bu an kel dawn nih chu. Bible-ah hian nunna bu a inziak nasa em em mai a, nunna bu a inziahna reng rengah chuan tawtawrawt ku sawina vek a ni. Vawiiniah hian nunna bu an ziak alawm. Chuan Lal Isua lo kal lehna leh lehkha kan rawn semah khan hun biruat, Lalpa hun biruat pasarih te leh Lal Isua lo kal lehna leh mak tak maiin nu pum chhunga naute insiam dan, Lalpa in nu pum chhunga naute insiam dan zawng zawng hi vawiini eng a nih takah chuan Khankhawel hi heti hian duh ngaihtuah teh u, nu pum chhung a ni. He Khankhawel hi nu pum chhung a nia, kan la piang chhuak lo nia, nu pum chhungah kan tal vel a nih chu hlam zui an van tam dawn em? Piang chhuak lo tur an va tam dawn em? Hei lawm Nicodeman a la Isuaina i piang thar tur a ni a tih hi Nicodeman a hrethiam lo reng e. Ka lu pum chhuak a let leh dawn a mi a tih kha a hre deuh lutuk. Khawvel hi lu pum chhuak alawm ti hian sawi thei ang. Chutah chuan kan piang chhuak dawn a nih chu. Chuta tana kan pian chhuah chuan chatuan nunna kan lut dawn a nih chu. Chu chu lawm pian thar a dik tak chu. Chuta piang chhuak hmasa ber chu lawm kan Lal Messiah hi kan hrethiam em aw? Thla atanga a lo thawh leh khan piang thar hmasa ber chu kan Lalpa hi a ni. Amah kan zui dawn alawm. Chuvang chuan khawvel hi nu pum chhung a ni a, a chhungah hian lamzui a thim tam lutuk tlat. Ka sawi fiah lo mai ang a, lehkha ka rawn kan rawn siam ah khan nu pum chhunga naute insiam dan a thla khatna mipa chi leh hmeichhe chi rawn intawng chiah chiahin kalhlen phut nia chiah chiah chi rawn piang. Rama school thla sarih ni sarih chhung ngei ngei nu chhul chungah mipa chi awm tur a ni. A detail in ka ziak vek a. Vawiini bikah hian a thla sarihnaah chuan doctor rawt in ha hmang a tihah hian nu kum chhunga naute insiam hi naute hian a thla sarih a tlin chiah chiahin pawn lampang thawm a hre phak nia. Nu kum chhunga fa in lo pai tawh thin a, thla sarih nih khan i awri hre thei a nih chu. A pa ri pawh hre thei. Pawn lampang pawh a chan chu a hearing a hriatna peng thlasarihna a insiam. A thla kual a lo piang chhuak dawn a, a rawn kan sawi thleng lo mai ang a. Tin, a thlasarihna a kan sawi leh dawn lo. A thlasarihna vawiin ni ni khat nia a beng hriatna naupang chu a rawn insiam a. Tuna ka ni sawmah hian naupang chu nu kum chungah thla sarih ni sawm a awin amahin thisen a rawn insiam ve ta. Remna kutah thisen a rawn chhuak alawm. Remna kut chu thisen. Chumi kut nia chuan nu kum chunga naute khan naupang khan a nu thisen ring tawh loin naupang khan thisen thisen kan han tih mizo thisen kan tih hi sap rawng chuan hemoglobin an ti a, hemoglobin a rawn insiam ni a ni. Chutanga ni ngana ah chuan bawkte khut kan hmang a, bawkte khut ah chiah chuan eng elo thleng naupang kha a lungs a chhuak hi a rawn ring a rawn thaw chhuak ve tawh dawn a nih chu. Chuvang chuan thla sarih na ni 15 ah hian nuin a naupai a dik loh avanga a pian kim hma a hrin hian naupang hian amahin a thaw ve thei tawh. Thaw awmzia chu Adama hnara Pathianin a thaw lut a, nunna a nei ve ta a nih chu maw? Chuvang chuan nu pum chu naute insiam dan zawng zawng leh Lalpa hun miruat pasarih zawng zawng te leh Messiah lo kal dan zawng zawng hi an inzawm vek a nih chu. Chuti nih chuan keinina kan lo ngaih pawimawh tawh lo leh kan lo ben ber theih hi kan tihsual ang tih a lawm a nih chu. Lalpa program, Lalpa zin program a nih avangin pakhat leh lawk kan sawi leng a, tun hnaia ka rawn hriat thar tho a nia. Lalpaina rawn herh rawn thar ropui ka ti em chu. Hei, he khawvelah tisa khawvel hi a nu a ni. Mipa ho chuan hriatthiam a har tak an ti thin tak tiraw? Pu Biak te, Pu Muana te enge ni? Krista mo han ni a buai thlak in ti ve em? Hmeichhia hi chuan Krista mo i nih chuan i mitthla mo turin a ha a, i inhmeh deuh mai chuan ka hria. Puan te Krista mo han in rual chu a ropui a ro thawk ve mah mah chuan a hria maw? A lian a reng bawk sia. Mahse, thlarau thawngah chuan thlarau khawvel hi mipa a ni a, tisa khawvel hi hmeichhia a hmu a ni a. Chuvang chu Bible pumpi hian a en hian Mipa leh hmeichhia inhmangaihna chungchang ang vek in Lalpan a mite hmangaihna hi a rawn sawi. Israel chu ka nupui a ti. Israel in milem a biak reng reng hi pui re nu a ti, nawrh chu zuam a ti. A nui leh chhan thin a nih chu. Kan Pathian hi kan pasal a ni a, Israel chu nupui a ni a. Kan hre chiang vek a, chutah chu Messiah rawn lang leh ta. Chu Messiah chuan a nupui chu umm. Kohhran ho hi ni kan ti a dik ka ti Kohhran hi aw chuan Krista bo kan ti a eng ni ah nge Lalpa chuan a rawn lang leh dawn kan ti a Farmer chung zingah kan chho ang tawh tawh a ri hunah chuan i kum zabi khat tan sawi chiang em em a vawiin ah chuan kum sang i lo lian ta Eli 30 Lalpa in A ka zirtir te leh amah ringtute a kalsan khan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u a ti vangin ka tel ka thian ka ho kha, Yes, lo kal leh ṭep tawh, a rei lo vang, a rei lo vang, lo kal leh ṭep tawh, a infuih a nih chu Eli 30 kum 25 a lo liam a, Kohhran ho chu a va rei tawh ve, ka tel ka lo kal leh ṭep tawh. hian kan thi hman dawn lo, tunge kir le tih Johan te pawh a nih kha. Thi vek a inring lo, Messi kha lo kal leh ṭep ang, Petera phei chu Cabinet Minister a inring a nih kha maw. Hei Pathian thu hi sakhua ni lo nia. Pathian thu dik tak Israel Pathian thu dik tak mi kan hman chuan politics a ni. Politics dik tak mai Lalram chanchin tha a ni. Lalram Kan teu kan ram hi hetia India ram hnuai a awm reng tur hian Lalpa Israel fa hi min ti lo. Ka tho chhuak dawn a hun mi tiang a rawn thleng tawh dawn a ri. Chutih hunah chuan Lalpan min hman duh si a, Zente te kutah ram rorelna a dah dawn lo a, a mi Israel te kutah ram rorelna a dah dawn si a, chutih hunah chuan muthlu tawh suh an inti a nih hi. Mahse mihring dan leh Lalpa dan ang zelin Lalpa hun mi ruat ah chat chat zel an dawn a nih chu. Chu tan chuan kan inkai harh a ngai a, kha ruat ka peng ruat ka duh tawk ang a. Kohhran Krista ho chu hei hi Israel hnam innei danah chiang takin a lo lang reng mai a, chuan paper kha kan rawn sem ta a, Israel hmanlai Israel hnam innei dan kan Mizo innei dan nen hian a inang thuak mai a, a danglam lutuk lem lo a, chu chu kan sawi leh lawk anga a chip chiar in ka sawi hman dawn chuang lo a, aah. Point nga kha pawimawh deuh hlek a, point 13 ka rawn dah a, Bible nen a Bible reference nen ka rawn dah vek a lo chhiar mai ula. Point 13, Israel hnam inneih dan hi chhawng 13 a ni a, mahse a pawimawh zual chu chhawng nga a ni tih sawi mai ang aw. A chhawng khatnaah chuan man an inhlan. Man an inhlan hma Lalpa ina a nupui tur a rawn zawn vel dan hi a ngaihnawm tawp. Tera teina Lalpan Abrahama a rawn zawn chhuah dan, Abrahama a rawn zawn chhuah dan leh Abrahama chi thlah an han inrim vel dan hi Lalpa leh Israel inrim dan hi love song, hmangaih love story, hla thlan khawm hi. Hei hi inhmuh fiah hunah chuan hla thlan khawm hi a ngaihnawm dan a dang lutuk tawh ang. Lalpa leh a hmangaih inkar vek a nih chu. Abrahama rawn zawng chhuak kan sawi lo anga inneihna chungchanga a pawimawh ber chu man an inhlan ti mai ang aw. Kei pawh kan nu hi ka zawn chhung a rei ve tho lo hei LK te pawhin an la zawng maw an la zawng hmu zo lo. Zawn chhung a rei uluk bawk a. Pathian Pathian pawn a uluk a, a zawng rei. Vawiini ah hian eng ania Lal Isua hi a lo la kal lo kan tih chuan e, a hmangaih te hi a la zawng hmu kim lo alawm. A hmangaih hi thuk asin. A la zawng mek a, a tawp dawn hnai ta. Man an inhlan a, a mak mang e aw. Man an inhlan a. Inhualna a man an inhlan a nih chu Israel innei danah chuan Mizo pawh hi ni ve theuh tho, innei hmain man kan inhlan. Israel hnam hnam a innei danah chuan man an inhlan a, man an inhlanah khan a moment chu eng nge ni ang kan tih chuan a thisenin mahni ta pawh i ni tawh lo va, man a lei in ni asin a ti a nih chu. A thisenin min lei alawm. Isua mo kan nia lawm, Messia mo kan nia lawm, aman a hlan tawh. Chu chu lawm Zengtel Kristian tena an duh em em tlanna an tih chu. Min lei chhuak tawh, lei chhuah ringawt a tawk lo. Israel inneih danah chuan man an hlan a, an la innei lo. Man a inhlan hnuah a mipa chu haw leh ta a, hei hi Lal Isua nu Mary leh Josepha ah khan engati nge an inhual kher kher? Lal Isua hlimthla an khel a nih kha. Man an inhlan a, an la innei lo. Samsona te chanchinah pawh kha tho ka kan hmu. Man an inhlan a, a mipa an khua haw leh a, in tan hun siamin ka kal dawn hi. Mipa in a nupui hual nena i tan hun ka siam dawn a ni, a ti. Mipa haw a, chutah chuan hmeichhia eng nge lo ti? Lalnu Esther buah kan hmu. A lal Ahasuera nupui tur te kum khat chhung an inhnawih rimtui teh reng a na. Keini ve chu zing chhuah dawnin mei te rawh, zing chhuah dawnin min hnawih rimtui kan inti em em a. Lal Ahasuerus nupui tur chu Esther-i te nula hmeltha zual Persia ram kawngpui maia an thlan khawm kha kum khat chhung tel rimtui an kap a nih chu. Chu chu enge min hrilh kan tum chuan Mo Nupui hual a man pek tawh chu a inti thianghlim tur a ni. Chu thianghlimna chu a lo ni Leviticus lehkhabu hi a mite tih thianghlimna tur alawm. Kan inti thianghlim chho ang a, chumi hnuah chuan chumi thianghlimna chu alawm Thlarau Thianghlim a lo thlenna chhan hi. He khawvel hi misual ram a ni a, misual thu thuin a awm a, nupui hual hi Samsona nupui hual an lo neih san ang khan lo ui reh thei a ni a, he khawvel hi ui rehna khawvel a nih vang hian chuvang chuan lawm Thlarau Thianghlim in a ven loh chuan Eliezer in a ven loh chuan Isaka nupui Rebeki kha ramtiang a thleng thei dawn lo nih chu Thlarau Thianghlim in a veng a, Thlarau Thianghlim in a ti thianghlim ang. Chu chu lawm Kohhran hun hi Thlarau Thianghlim in zan hi a lawm a riahpui a ni. Hemi inhual chhung hi kum khat chuang pawh a ni thei a, a thenah chuan rei lo deuh pawh a ni thei a. Chumi dawt leh chiah lo kal, chumi dawt leh chiah chu a lawm mo neitu lo kal. Hallelujah! Chu chu lawm a thla sarih a ni khat ni hi. Mo neitu chu engtikah nge lo kal ang? A thla sarih a ni khat ni ah a lo kal ang. A thla khatna ang man a pe a, a thla thumna Thlarau Thianghlimna chen chilh a, a thla sarihna mo neitu lo kal dawn. Mo neitu lo kal chuan Isakana nupui chu puanin a hruai lut a, chu chu lawm Israel innei dana hupa kan tih hi. Hupa hnuaiin innei ta, chumi zana thil thleng chu vawiin a puitling rual in nia hrethiam vek a, an innei ta nupa nun an hmang ta a nih chu. Chu chu lawm Yom Kippur hi. Yom Kippur awmzia chu a nupui hual chu a ui reng e, a ui reng lo, a fiah dawn. An inneih danah chuan Hupa hnuai an lut a, a puanin a hruai lut a, chumi zanah chuan a pasal chuan a nupui chu nula thianghlim an inhual lai a mi kha la ni nge ni lo hriat theih nan tan khumah puan var an phah ta a nih chu. Khumah puan var an phah a, chu puan varah chuan a hmeichhe thianghlim leh thianghlim loh hriatna tur chu thisen a kai tur a nih chu. Chu thisen a kai chuan hmeichhiain a thisen kai mai mai kha a tuk zingah a nu leh pain an rawn lek chhuah chuan nula thianghlim a ni e. Thisen a kai lo erawh chuan delhum tur a nih chu Yom Kippur chu rorel ka ni lawm. Day of Judgment, Judgment, Mo neituin a nupui a judge rawn a nih chu man chu lar tawh. Mahse, an innei zanah a judge dawn. Hei hi rapthlak tawp. Chu chu lawm vawiin atanga chhiara ni sawm hi ten days of woe, ni sawm chhung mang anna. Vawinia hian Lalpa hi a man a hlan tawh a, Lalpa mo i ni a, mahse i ui reh san em? Mahni leh mahni infian a ni, ni sawm chhung hun tha kan nei. Chumi atan chuan lawm tawh tawh rawh kan ham. He ni sawm chhungah hian in enfiah rawh le, ui rehna a awm em? Lal takin Lalpa mi an chhuak vek rawh, keimah hian duh lo zawng khaw lohna reng a awm a ti tem turin Peteran ka ti sual. Isuan Petera hnenah, Peter, nangin kei mi hmangaih em? Petera zawt a, Kan zavaiin tunah hian min zawt ta. Lal Isuain min hmangaih em? Lalpa ka hmangaih che kan tih theih a ngai ta nih chu maw? Kan lo ui reh sar em? Mipa dang kan lo kawp sar em? Khawvel thil milem biakna, duamna, Pathian tak tak ni si lo, a thil siamah te kan lo inhmang fak em? Vawinia chuan milem kan be tawh lo a, hmanlai angin milem lu a siam te, rangchak a siam te kan be tawh lo a, mahse khang hmanrua vek kha vawinia chuan kan Pathian ta nih hi khawvel hian chu sap tawng chuan materialism kan tih hi milem biakna a ni, uirena a ni. Lalpan chu chu. Kan haw tur a ni lo a, kan mamawh tawk chu a hria. Kan mamawh tawk chu Lalpan a hria. Mahse vawinia khawvel hi sum lampang leh khawvel ropuina duamna ah vawiini te Sabbath ni te kan serh thei lo ta, lei leh hral a rawn khap ang maw? Mi duham leh mi duham lo a fiah duh mai a ni. Khawvela innghat leh innghat lo, sum a pawi a tang leh tang lo a fiah duh a nih chu. Chuvang chuan Yom Kippur ni ah chuan nula thianghlim leh thianghlim lo an danglam dawn khawp mai. Chu chu vawinia hian hun tha ni sawm kan lo la nia. Lalpa hun biruak hi kum khatah vawi khat zel a vir kual ang. Pathianin he khawvel a siam hian ni leh thla leh arsi te an vir kual dan hian hun chhiar turin min ti a. Chumi awmzia chu kum khat chhung atan Lalpa hian calendar min pe a, kum sawm daih calendar a awm lo, kum dih daih pawh a awm lo, kum khat chhung atan zel calendar a nia. Kum khat chhunga hun biruat chhungah hian Lalpa hian Ama tana inserh hrang tur leh intithianghlim tur hian min vir kualpui thin a nih chu. Hei, vawiin kan changkang tawh a, khawvel changkanna an sak tawh em avang hian Greek finna kan ti mai a, khawthlang, Western, finna a nasa em em tawh mai a. Pathian Bible changa inziak pawh hi kan ring tawh chiah lo a, a tirin Pathianin lei leh van a siam a, a ti a. Pathianin lei leh van a siam a tih chu vawiin a science thiamna chuan a tirin Big Bang a puak dur a. Pathian a sawi tawh lo. Chumi puak dur avang chuan engkim mai hi a hla zawngin tin an la kal vek a, engkim mai khawvel pawh hi a hla zawngin an la thlawk vawn vawn a ti. Chutiang anga min a ngaih chuan hun hi a ngaiah vir kual loin a hla zawngin a thlawk vawn vawn a. Chu chu January awm ve hi ni. January hi Rome pathian Janus a hming a ni a. Janus-a chu pathian hmai hnih nei a ni. Hmai hnih nei in pawisa kha hmai hnih nei. January Janus pathian chuan kum hlui a thlir a, amah vek chuan Kum thar a thlir a, hun hi he tihian a kal a, a liam tawh chu liam tawh a, a lawm tur tihian a kal a ti. Chutiang ang ngaihdan hi Greek ngaihdan, Greek thluak, Gentile ngaihdan a nih vangin chutiang ang ngaihdan i pu nge i pu lo i hre duh a nih chuan, i infiah duh a nih chuan tun kumah Messiah i beisei ang a, tun kumah Messiah lo kal lo a, nakumah i beisei tawh loh chuan i thluak a Gentile tihna. I thluak hi Israel pa thluak a nih chuan Pathianin calendar a pekin ni leh thla leh khawvel vir kual dan ang zel a vir kual tur a siam avangin Lal Solomon-a chuan van hnuaiah hian engmah thil thar a awm lo, a ngai hi an vir kual a ni, tuna mi hi hmana mi a ni a, nakin a lo thleng tur pawh tuna mi tho hi a ni ang. Tunah hian helai hmunah hian ka din hian nikum tunang hun chiah chiah, helaia ka din hun lai chiah chiah, ni leh thla leh arsi an inrem dan ang chiah chiah khan Lalpa thil siam hi an inrem leh tihna a nih chu. Hallelujah! A ngaiah chiah chiah an rawn let leh a, chumi ngaiah chiah chiah chuan Lalpa mite chu harh leh turin min ti a nih chu. Vawinia in Lalpa kan beisei ang a, keimahni bawlhhlawh kan ngaihfai ang a, tun kumah hian Lalpa lo kal lo a nih chuan e, nakumah Jerusalem mah kan inhmu tawh dawn nia. Chutiang chuan lawm Israel fate, kan unau Juda te hi kum sang ni leh tih an vahvaihnaah hian Lalpa hun biruat te an vawng tlat thei a chhan chu hun hi a vir kual tih an hria a, chumi hun vir kualah chuan nakumah a ni tawh ang. Nakumah Jerusalem a ni tawh ang tih beiseina nung an nei nih chu Gentile pa chuan Chhanga chu a sawm a, inzing ami hi tunge tehkhin nan tunge ni Lalpa lo kal ne a tehkhin nan nula li hmang leh mai te a ka ngam tlak bawk a e thei tai te Bala min tia 70 leh tih reng kan lo beisei tawh a, a va rei tawh ve a ti a tih pawh ni maithei. Mahse chutiang tur chu ni lem lo, tun kumah hian tawtawrawt ri chuan intihar ang chu. Tawtawrawt tun kumah ri a, vawiin tlai ni tlakin tawtawrawt kut a zawng a, tawtawrawt ri kan la hre lo a nih chuan nakum a ni mai lawm, nakum nghah leh mai tur alawm. Chutiang chuan lawm Bible ah hian Pathianin hun bi rual. Engti pawh fan zai hmai a ni lo. Kum khat chhuang an vir kual zel dawn. Chumi ngaihtuah dan hmang chuan Lalpa hun mi ruat te hi hmang ila nge? Chauh theih lohna thuruk ka ti hei hi. Han chau ve deuh thin mah la maw? A thla sarihna a rawn a rawn nih chhuah chuan maw? Amen, Lalpa lo kal ta che, i thlarau in a rawn kai tho leh tho tho ang che. Khawi lai emaw ni chau takin tunah hian kan unau te in lo awm pawh ni mai thei. A thlasarihna a rawn thlen chuan maw i tho leh tur a ni dawn lawm ni? Tlumah sela ka mi chu a tlu hlen lovang a ti alawm. Tluk hlen lohna chu Lalpa hun biruat kum khat chhung vir kual hi alawm. Hallelujah! Chutiang chuan Lal Isua he khawvela lo kal hian a lo kal vawi khatna man a rawn hlan thlap tawh. A lo kal vawi hnihnaah hian zanlaiah rukru angin a lo kal dawn a nih chu. Zanlai rukru hi enge awmzia ni ngai ang? Hei hi Lal Isua lo kal lehna a zen tel te tan hriatthiam miah lo a nia. Zanlai rukru, Israel hnam puithiam maichama mei a mit tur a ni lo a, maichama mei a mih lohna atan puithiam lal berin puithiam te hnenah puithiam ah Naupang deuh te hnenah khan an in duty chhawk thin a, chuan puithiam tleirawl deuh naupang deuh kha zankhuaiin a mu tur a ni lo a, maichama maiah khan a rem dawn chuan a tua belh zel tur a ni a, a lo mu thluk palh erawh chuan puithiam lal ber chu a rawn kal ang a, puithiam lal ber lo kal ina chu puithiam chu Israel hnam hi puithiam hnam kan ni em aw? Israel hnam puithiam kan ni e, Messia mo kan ni e. Israel hnam a lo puithiam a lo muthluk chuan meiling chu a lawk ang a, a suan a khan puithiam, puithiam chuan kawrfual an nei vek an rawngbawlna ah maw? Ka ti, an kawrfual ah khan a dang a, chu chu puithiam muthlu chu a lo harh ang a, a kawr a lo kang si kha a hlip thang a, chu chu lo i saruak a lang ang an ti. Puithiam in a puithiam kawr a phelh a, puithiam dang zawng zawng in kha puithiam kha a saruak a lang awmzia chu zanah a duty a ti tha lo a, puithiam lal ber in a rawn man a ni tih an hre dawn a nih chu maw. Puithiam lal ber hi tunge? Isua lawm. Isua in min rawn nang ching ang. Chuvang chuan kan lo muthlum lo nan tawtawrawt kan ham a nih hi. Zanlai ah natinge lo kal ang? Hei Israel inneih danah, Mizo inneih danah pawh ni thin a, mo ka hre lo a, mo an in a lawi hun hi ni tlak hnu a ni thin. Ni a tlak hnuah Mizo hmanlai Mizo inneih pawh hmuak in hria ngem? Ni tlak hnuah an in la thin tiraw? Chuvang chuan mo neitu lo kal hi ni tlak hnuah lo kal dawn a, chuvang chuan zanlai au thawm an tih nei chu Nula thianghlim sawn an awm a, mo neitun lo nghak a, an lo chau zo ta a, an rinaiin a lo kal harh ta a, an mu thlu a ni. Chu nula thianghlim pawh khan mu thlu tho a nih chu. He khawvelah hian kan mu thlu a nih chu, kan chau thin. Mahse harh hun bi a awm, harh hun a awm. Chumi harh hunah chuan an rawn harh ta a, engtin nge rawn harh? Zanlaiah chuan au thawm a lo awm a ti. Chu zanlai au thawm tih thumal chu lam chawhma kan ngaihthlak te ruah tih kha zanlaiah chuan te ruah a ri ta a nih chu. He khawvel hi zan tih thlarau thianghlim in min riahpui a, chutah chuan te ruah a rawn rik chuan mo neitu lo kal dawn a ni. Chuvang chuan a lo kal ni hi a ni leh a darkar hi tum a rawn hriat loh an tih hi Yam te ruah sawina hi a ni. Hei Lalpa hun biruat pasarih a awm a, Lalpa hun biruat pasarih zingah hian A thakatna ni 15 na ni 14 na a chiang vek a, hai rual a ni lo a, chawlhkar sarih inchhiar anga a ni 50 na chiah chuan Shavuot in hmang anga a chiang vek a, mahse a thla sarih na ni khat ni erawh hi chu a chiang ve lo. A chian ve lohna chhan chu umm tunlaia calendar chhut lawk hi a lawm lo vangin thuhretu pahnih an awm ngei ngei a ngai a. Jerusalem atangin thla de em? Thla de rawn chhuak em? An en ang a, thuhretu pakhat a rawn a hmuh chuan, Aa, thla de ka hmu, thla de ka hmu! Sanhedrin hnenah a va kal ang a, I hmu em? tih a Sanhedrin rorel khawlah chuan an bangah hian thla ni 30 chhunga a eng nge ni, a tet dan leh a pian dan kha bang a awm a, khawi ang ber khi nge i hmuh? An ti a, Aw, khi ta khi ka hmu! Thuhretu pakhat an nei ta. A la tawk lo. Thuhretu pahnih, thuhretu pakhat a lo kal leng a, Thla leh ka hmu, thla leh ka hmu! Yosef a ka ni e, thla leh ka hmu kei pawh a rawn ti. Thuhretu pahnihin an hmuh danin an chhia chhia a de a nih chuan thla thar an puang ang. Chuvang chuan thla hi engtikah nge a rawn? Hei hi a tobul tak tak chu Nova huna tui let atang khan khawvel hi chhia. Nawpa hun atanga tui a len avang khan thla hi engtikah nge a rawn det dawn? Zaninah nge naktuk zanah a ni tih hi hriat theih a nih tak loh avang khan Noah hun hnuah khawvel a chhi a, Pelega hnuah khawvel a chhi a, Joshua hunah khawvel a khawih leh a, Lal Hezekiah hunah khawvel hi polar shift kan tih theih. Tunah pawh hian polar shift, polar shift chu North Pole leh South Pole hi a che hrut hrut a ni. Hei hi lawm lir hi rawn awm theih a tuam chu. Tunah hian 2018 ah te 2016 ah te 2017 te khawvel pumpuiah tawtawrawt ri ang vanah a ri ruah ruah a ri ruah ruah. Mithiam ten a ngaihna reng reng an hre lo. Thlarau atang chuan a Lalpa tawpa rawn ri ni en nen rawn sawi fiah a, ka pawm lo pawh a ni bik lo. Mahse, lei hnuai, lei lei hnuai, lei inthuah thip lei hnuai hi polar ship a chet chuan chu chuan thawm a rawn chhuah thin a nih chu maw? Chu chu a ri ruah a ri ruih ruih, a ri ṭut ṭut mai a, tawta rawn ri ang chiah chiah a nih chu. Chu chu calendar rawn ka ka pek ta daih a, calendar rawn danglam chhan chu a ni a, Noah hun lai atanga khawvel rawn chhe tawh avang chuan zan inah nge hian thla a de em, zan ni hi thla mang zan nge thla det zan, thla mang hi hei thla lang miah lo a, thla kha a ful ta a, a te tel tel a, a te tel tel a, a te ral ta thak a. Khami a tet ral thap kha thla mang zan tak mai kha alawm. Lal Isua lo kal leh na ni ah chuan thla reng reng a eng a chhuah tawh lo vang Bible in min tih chu. Chumi zan chu zan inah nge a nih dawn a, ni zanah zawk nge a nih dawn tih hi Jerusalem a Sanhedrin rorel khawlin an hriat dik theih loh avangin zan hnih Yom Teruah bik atan hian zan hnih an dah tawp. Keini chuan hei ran zenterna reng, saltanna reng vawiin kan ti ve hram hram lek a nia. Israel ramah chuan zan hi Rosh Hashanah Yom Teruah hi luan dawn a. Hmanlai atangin Lal Saula hun lai atang pawhin thla thar chu ni hnih ni ziah. Lal Davida ka chhun hlum a tum a, Lal Saula khan Lal te lehkhabu ah khan ka sawi sual tawn mai thei. Lal Davida kha chhun lum a tum a, ruai an ṭheh a, Lal Davida ṭhutna kha a ruak a, Jonathan-a'n a pa in tih hlum a tum a ni tih Lal Davida kha hrilh avangin Lal Davida kha rawn kal lo a, a pa in Lal Saula chuan, Zanin hi nga tinge Davida hi a rawn kal lo, thla thar a ni si a, a ti. A tuk zanah ruai an ṭheh leh a, chutmi zanah pawhin Lal Davida ṭhutna kha a ruak leh a, Lal Saula chuan, Zanin hi nga tinge a rawn kal lo, thla thar a ni si a, a ti, zan hnih kha thla thar a ni. Chumi chu zan hnih thla thar a an lawmna chhan Rosh Hashanah, ami Yom Teruah, Rosh Hashanah ti pawh ngai a, an lawmna chhan chu zaniah thla te dawn nge, zaniah thla a mang dawn tih tuman an sawi lawk thei lo avangin Lalpa hun biruat pasarih zinga a panga na hi a ni leh a darkar tuman kan hre lawk lo an tih vangin Tirhkoh Paula'n Thesalonika mite hnenah te Lal Isuain a mite hnenah te a ni leh darkar tuma hriat loh an tih hian a thla sarina ni khat ni zan hi hriat lawk theih loh zan a ni a, Rosh Hashanah Yom Teruah hi tawtawrawt rik hun chu a ni tih a rukin an mite hnenah an faifuk ri nih chu maw? Chu chu zen tel atan chuan hriat ngei na awm lo reng reng. Eng nge nge kan teh khin ang? Duh leh tum a rin ngaizawng tan i. Lungtak par hunah an ti dawn nge heng a, kehme par hunah kan inhmu leh dawn nge aw Bawihte an tia, an khua haw leh ta, vai pen lo ngaithla ve ru ve ta, kehme sawi ni eng nge ni, kei nge sawi ni tia nga, Bengali tawnga kehme awmzia awm lo, awmzia awm lo, awmzia awm lo sawi ni tia nga, awmzia awm lo a, hriat a ngai ni chu. Lalpa in a ni leh darkar tu mah hriat lo a tih chuan Tawtawrawt kut a thla sarih ni khat ni a ni leh darkar tu mah sawi lawk thei lo kut a ni e tih a ka tih hun laia Hebrai ho phrase enge ni thufing ka ti dawn ami a lo ni zawk a nih chu. Chu chu tirhkoh pawl an hre chiang em em a, Thessalonika mite khan an hre vek. Thessalonila thawnkhat bungli-ah khan Tirhkoh Paula Lal Isua lo kal leh hun tur a sawi khan, Tawtawrawt ri nen Vanram lo chhuk dawn si a, a ti a. Tawtawrawt ri nen Vanram lo chhuk dawn si a, Thessalonika khua mite an hawi a mai thei ni. Kan ngaihdanah chuan Tawtawrawt ri nen Vanram lo chhuk dawn ringawt a chiang lo. Lal pawh sawi chiah rawh, eng ei sawi tum hi? Hmeichhia chu ni se, sawi pawh lal pawh sawi rawh an ti maw? Mahse Tirhkoh Paula chuan Bungli ah Tirhkoh Paula'n a sawi hnu chiah Bungai kel chuan Thlahrunka chuan kan Bunga changkhatah chuan engtinge sawi? Lalpa lo kal lehna thu ah chuan a hun ah chuan sawi nawn ngai tawh lo in hre vek si a ti. Enge awmzia? Thessalonika khua mite khan Lalpa hun biruat pasarih hi an hrethiam vek tihna a nih chu. Kan hre kan man em? In hrethiam vek sawi ngai lo. Kum zami nihna Zenterin Kohhran an rawn hruai atangin Lalpa hun biruat aiah chuan calendar dik lo an rawn hmang ta. Lalpa hun biruat aiah chuan Christmas an la lut ta, Good Friday in a lut ta, New Year an la lut ta, Easter an la lut ta. Chuvang chuan Lalpa hun biruat kha Kohhranin a hai ta a nih chu. Kum zabi khatna miten an hai lo. Tirhkoh Paula'n Thessalonika mite hnenah khan in hria a ti alawm. Kum 121 na mite hnenah min rawn hrilh leh ta nih hi. Hallelujah! Lalpa hun mi ruat thuruk sawina vek a nih chu. Khalaiah ka van cham rei mah mah tawih aw. Ka bang ang. Chuan Zawlneite lehkha pakhat kan rawn sem leh kha ka sawi fiah lawk ang a. Zawlneite leh kan Bible hi thuthlung luiah hian engzah nge aw? 39, thuthlung thar engzah nge aw? 27, a vaiin 66 kan bel em em a. Mahse hei hi Kohhran Inkhawmpui Council ina an shuffle, an thlak danglam kual a nia ti mai te hian Hebrai Bible-ah chuan Tun thleng pawh hian zawlnei te hi a te kan tih ho hi bu khatah chian la dah. Zawlnei te kan tih ho hi Isaia leh Jeremia leh Ezekiela hi a hrangin an awm a, zawlnei te ho dang dang chu bu khatin an siam ta. Kan sawi tum tak chu zawlnei lehkhabu zawng zawng hi a petu chu Pathian a ni a, a pek a ni chu zawlnei te an ni a. Pathian ngaiah chuan a zawlte hnena thu rawn puan khan mi pakhat hnena thu rawn sawi ang zel a ni. Kan hrethiam em aw? Chutah chuan Ezekiel-a hnenah a thlarukna a rawn inlar a. Ezekiel-a chuan a thlaruknaah chuan Lalpa hnenah, Lalpa hnena rin thu lo thleng a, a ti. A thlaruknaah chuan Lalpa chuan Israel hnamte hnena a lungawi lo zia leh a thinrim zia a rawn sawi. Mak em em mai chu Bible-a zawl neihna thu hi en chuan Lalpa hi a thla khatnaah a mite hnena a lungawi lo thu a sawi ngai lo. A thla khatna chu Lalpa lungawi kum, Lalpa lungawi thla alawm. Kan hrethiam lawk em? Kan hleng kun alawm. A thla khatnaah Lalpa in a mite lakah a thinrim ngai lo. A zawh leh te hnenah thla khatna thinrim thu sawi ngai lo. A thla rukna Zezekiel hnenah Lalpa in a thinrim thu rawn sawi tan. Lalpana mite chu tlan a, chumi a tlan chhuah thisen a tlan chhuah, Satan atanga tlan chhuah chu Thlarau Thianghlimin a chhuam a, tlangvalin nula present a pe ang deuh pawh a ni ang chu kawr thar lei a. Hmangaihna maw an luang liam, love is lutuk tlat. Mahse a nula chu ngai lo in nei tan chho ta nge ni. A thlarukna ah chuan Lalpa chuan a thik tan ta, zawl nei rawn au tan ta chiah ni chu. A thlarukna ah zawl nei rawn au a, an la sim chuan lo chuan a thla sarihna ah a pawi dawn. Lalpa zangaihna nasa lutuk a thlarihna a hrem lo chuan a thlariatna ah Hagai nen a rawn au leh. A la sing chuan lo chuan a thlakuana Zakaria nen a rawn au leh. Thlaruk, thlasarih, thlariat, thlakua, thlasawm, thlasawm pakhat, thlasawm leh pahnihna thleng Lalpa a au a. A thlasawm leh pahnihna a rawn au tawh chuan Aigupta sunna thu chu sawi rawh le a ti ta a nih chu. Vawiin chawhma kan ngaihthlak a, Assuria sal an tanna leh Aigupta ram an sal tanna ta ka mite chu ka hruai khawm anga tih kha tuna Aigupta ram chu a sawina a ni tawh lo. Kha kha zekhelna a ni a, hlimthla a ni a. Aigupta ram chu vawiin nia Israel hnam bo zawng zawng sal bettu hi Aigupta an ni vek. Min sal bettu hi Lalpan Aigupta a tih ni chu. A thla 12na Aigupta sunna thu Lalpan a puang lo. Chu chu a chart ah khan paper ah ka sem deuh avangin ka sawi thui lo mai a. Zawlei chu sawi, zawlei te hnena rawn puan reng reng e, awmze nei vekin a puang a nih chu. Thlarukna, thinrim tlan, thla sarihna, Lalpa zaina, nasa lua thla sarihna, hramna, thla riatna. Awmzia nei vek. Chumi chu inhriat fe tur chuan tuna paper kan rawn sem kha inchhiar anga kan calendar kan rawn siam ah hian a thlarukna hnuaiah te reuh tein Bible chang kan dah anga hriatthiamna tura beng nei chuan hrethiam rawh se tiin kan dah ang. Kan sawi fiah dawn lo a, Thlarau Thianghlimte a hrilhfiah duh te chuan an hrefiah thei a. A thla sarihna hnuaiah kan dah a, a thla riatna hnuaiah kan dah a, a thla kuahna, thla sawmna, thla sawm pakhatna, thla sawm pahnih hnuaiah Bible chang chhiar tur kan dah kha lo chhiar chat chat mai ula. Lalpa hian engtikah nge rorel dawn? Assuria leh Aigupta chungah hian engtikah ro ka rel dawn? A thla 12na a ni dawn a ni tih a hriat vek a nih chu maw? Thupuan te nen khan a inzawm vek. Chuvang chuan zawhneite thupuan zawng zawng hi hrefiah tur chuan Lalpa hun biruak leh calendar en thiam lo chuan e a vai ruai mai. Kan chhiar leng a kan hrethiam lo a, thar hriatthiamna thlarau kan nei ngai nih chu le. Khalai kha ka tawp ang a. Ka hmu zawk hnai dawn. Harh rawh u, vawiin nia min ti a. Ani leh engtinge harh kan tum? Engtinge harh kan tum? Zan lam tumah kan lam a, haw lo ang u, tlaivar ang aw, naktuk kan rawn ang aw tih hi harhna kan tih chu ni a mi? Ni lo. Tunah hian khawvelah hian harhna panga a kal muah muah a. Chumi chu changtute kan ni a, hei keimahni ngei hi 2012 ah hian he harhna hi kan rawn chang ve tan a, mi hnungah mi hnungah mei pawhin kan tlan ni hi a hun tawh lo lutuk hnuaiah chuan chung harhna panga te chu tawite te ka sawi ang a, hun hnunung harh tharna. Hun chungchangah khawvel hi kum sang tam tak min bum tawh a, chuvang chuan min bumtu hi kan khin let leh nak ta. Christmas te, calendar dik lo zawng zawng te leh a Lal Isua lo kal ni chu sawi sawi kohhran hian a sawi tawh lo reng reng a, tumah hian a sawi peih tawh lo reng reng a, a chuan chu a sawi apiang kal sual an tih tawh vang a ni maw? Tumah an sawi peih tawh lo. Lal Isua lo kal lehna hun chungchangah hi tumah an sawi tawh lo. Chuvang chuan hun chungchangah kan mu thlu ta thuak mai a, tumah kan sawi tawh lo, tumah pawh kan ngaithla peih tawh lo, kan zirtir tawh lo. Chuvang chuan hemi hun chungchanga harh tarna hi tunah hian khawvelah thleng mek a. Tin, aw, Zente laka kum sang hi kan lo kal tawhna atangin tunah hian Lalpa in min rawn zawng chhuak a. Chu mi rawn zawn chhuahna chu Rom bung 11 chang 24 ah khan Tirhkoh Paula chuan Rom mite hnenah chuan, Nang olive suak, olive suak, olive kung taka zawm i ni. Lal Isua thisenah chuan olive kung taka zawm i ni a tih chu Roman Catholic-ah min zawm tihna a ni lo reng reng erawh. Eng kohhran ang a nia, Lal Isua kha tih hun lai, Paula hun laia olive kung tak chu nge ni ang? Paula hun lai olive kung tak chu Israel a awm. Bible pumpuia hian olive a sawi chuan Israel hnam sawi a ni. Israel hnamah Lal Isua, Lal Is eh, a a Torah an bawhchhiat avanga Zentel a lo chang vek tawh. Israel hnam sawm kum 700 leh tih lo vak darh tawh. Zentel te nen lo innei pawh Zentel a lo chang vek tawh te kha Lal Isua thisen avangin Israel a let leh phal ta tih pawl an rawn 11 chang 24 a rawn sawi lo. Chu kei pawn ka chhiar ka chhiar a engtihna nge ka hre lo reng reng. 2014 ah 2012 ah Israel kum takah zawm kan ni tih kan hriat tak mai chuan Israel tunah hian khawvela Zentel kan han tih Kohhrana awm ho hi Hemi chhungah hian a lawm Lalpan a mi Israel hnam bo te hi a thu ruk tlat chu lo ni. Chung a thu ruk te hri lawm tunah hian harh tawh tur a tawh tawh rawl a rawn ham tak ni. Mi tam tak an la harh thei lo hi Bible a inziak chu hei ka zuk ngaih lo ka zuk ka lungchhiat thlak a tih chu nula sawm te ka aw khawnvar tui ka lo keng vek se kan ti. Israel hnam sawm te hi lut vek ila harh vek ila kan ti. Mahse panga te chuan a ta tlat a nih chu. Israel hnam bo chu a ni a, Kohhran chungah khungkhawm kan ni a, kan lo mu thlu ta vek a, mahse panga an ah ta hi a rap thlak a ni. Chuvang chuan tun hunah hian a harh lo pawl chu nawm dawn tih hi hria ila, a harh zingah kan tel hi Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan Israel ka nih ta. Lal Isua thisen avangin hei vawiin nia Manasseh te Ephraim te kan pi pu te atanga kan tih dan lo in anna te leh eng eng emaw ni chhuina tam lutuk a, pakhat mah hnawl lo ila, pawm vek ila, mahse tirhkoh Paula Timothea hnenah khan thlahtu te thil bul chhui bansan rawh a tih vang khan thil bul chhui Finfiahna awm tawh lo ni loin Messiah thisenah hian mi hi a duh phawt chuan englai pawhin Israel chhungkuaah hian a luhna kawngka lo inhawng reng a ni tih hi kan hriat ve a ngai ta a nih chu maw? Chutah chuan kan lut ta a nih chuan kan tih tur kan zuk hriat a ngai ta a nih chu. Chu chu harhna pathumna a ni a. Harhna pakhatna hun chungchang kan muthilhna atangin Lalpan tawh tawrh a ham a, hun lunung a ni tawh a ni, tunah hian kum sang ruk a zo tawh dawn a ni tih kan rawn chhu chhuak ta. Chu chu lehkha khan ka rawn sem avangin ka sawi tawh lo mai ang a. 2018 Khuavadis, 2018 khawiah ngei kal dawn, kalna tur i nei tawh lo, Lalpa hun biriat, hun bitiam hi a nih tur ang a ni chho tawh avangin. Chuvang chuan ka sawi thui tawh lo a kha kha chu i a lehkha khan ka zia vang khan 2018 kan han thleng chho hi hunah kan harh a, Israel ah kan harh a, Israel chuan eng nge a tih tur, eng uniform nge a hak dawn, heng te Juda thil emaw te kan ti a, heng te Juda thil emaw pawh kan ti a, Israel hnam 12 thil vek. Kan lo tawh kan lo char reng kha. Tukin zinga Shema te, Amida kan han tih zawng zawng te, ah engkim mai a Hebrai tawng reng a rawn zir vek tawh a. Israel mi kan nih chuan Israel hnam thil chu kan uniform a nia lawm. A uniform hi a famkim a kan hak a ngai, a then lai ha, a then lai ha lo. Sipai ni ta se, sasai atan dawng nasa dawn em ti rawh. Sipai uniform ha, slipper bun uniform ha, kikawr bul nen a rawn in line ve. A uniform an hak ngai Israel thil zawng zawng kan bosan tawh kan chhar let leh na hian. Chuvang chuan i he Israel-a Torah kan han tih har harna hi har i luhchilh tak tak ang u. Lalpa Thlarau thianghlim in a her hawng mek a nih hi. Hei hi vawinia harna a ni. Kan lam a lam ka sawi sel lo a, mahse harna hi lam emaw kan tih tlat hi ka sawi ngai thin sia. Lam ri ngawt hi ni lo, kan ram i khuan an inchumchilh hian kum 120 kan kan fil tawh. Khawi ram nge kan thlen? Harhna dik tak tuna khawvela kal mek a, chu harhna dik tak hun a harhna te, Israel a harhna te, Methnam bo a harhna te, Lalpa thuthlung, thuthlung fa intih tam tak an lo tawng ve tawh a, Israel thuthlung chu Snake tlangah khan a lo va thlun tih hre lo an tam lutuk. Keini thuthlung fa intih, thuthlung awmzia hre miah lo hi kan tam lutuk. Chuvang chuan Israel i intih a, thuthlung fa i intih chuan thuthlung bu hi khuah ve mai ta che. Kan ram in chu chu lo va mamawh ni. A tawp point pahnih tlem ka sawi duh chu, Pathian hming thianghlim dik tak mai, Bible a vawi sang 683 chuang inziak tawh, Pathian hming thianghlim dik tak mai min thai bo saktute hian, Pathian hming dik tak Lalpa te ropui taka chu Lalpa hming lam apiang chhan himin an awm ang. Joel in a lo ti a, Peter in a lo ti a, chuan tun hunah hian Lalpa ka mi, ka hming pu, ka mi te chuan in ngaithawm a, ka lam an lo hawi a, an sual te an sim a, zainah kan ngaithla dawn sual sim, ka lam an hawi chuan, An ram ka ti dam leh ang a ti alawm. Ram leh hnam damna chu kan politician te kut ah a awm lo a ti mai teh ang. Vawinia Kohhran kan han tih kut ah a awm lo a, Israel thuthlung fate kut ah a awm a nih chu. Pathian hming dik tak kan kut a ngai. Pathian hming dik tak mai kum 2000 inthubo tur kan hriat a ngai. Chu chu Pathian hming harhtharna a ni a. Tin, a tawpna berah chuan Hebrai kan Israel-na ṭobul tak tak Hebrai ṭawng aṭanga kan rawn chhui chhuahna hemi harhtharna hi kan chang mek bawk a. Heng harhtharna panga hmang te hian vawinia hian tawrtarawl riat a rik a, beng la inherh fuh lo an awm chuan harh rawh u. Thlarau Thianghlim in a sawm a chu, La hmu fiah thei lo, ngaithla si, chhiar si, la hmu fiah thei lo kan awm chuan, ka ngaih dan chuan, kan kawl tih dan chuan, kau to hran tih dan chuan ni lo chuan, Lalpan tunah hian harh turin a duh che vang hian hei hi harh vek turin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan kan insawm nawn leh a ni e. Lalpan a thusawi te kan zat dan kan sawm sak rawh se. Amen. Hallelujah Lalpa kan Pathian nangma hming kan lam chhuak a, nangma thutlung leh nangma thu te kan lam chhuak a, mihring lampang kan in en chuan vawiindia ka hma thu te hma ah hian ding tur hian tu nge maw ka ni le Lalpa engmah kan ni lo mahse Lalpa tun hun hi lungte au chhuah hun a ni ta mai em ni kan ti a, lungte kan nih chuan kan au ang e. Amen! Lalpa, lungte au chhuah ve i phal a nih chuan lungte kan au ange tiin kan au chhuak a ni e. Lalpa, malsawm theitu nangmah hnenah kan rawn hlan e. Lalpa, nangmah malsawm la, nangmah i thute engmah tih nei loah lo kir loh nan ngaithlatute zawng zawngah an beng a chhetna te, an mit fiah lohna te, mit na hlo, Lalpa i hun biruat pasarih te, mit varna te pawh chu an dawn fiah theihna tur hian i malsawmna min chhandamtu kan Lalpa, kan Puithiam Yeshua, kan Messiah min ka rawn dilsak e.